chân chính tra mathaya bung của giang som thum pasari bu seng tur atam hle sia nima sela athok tu te an tlem chuti chuan abu seng tura athok tu tur te tir turin bu nei tu pa hne na chuan ngin ro atia khovel hun mora kan dinga kan chin tu hriat anilowa engtika nge kan lalpa local don kan shelo rinomna thokin lali suwa tok turin in pei phot mayang u chuti rual chuan khovela bu te chuan chuti rual chuan khovela bu te chu a min zota a seng tu turin lalpa ta na seng kho pui turin lalpa mi hriat te hian na i thokang u chan chin tha la si lo tam takan oma khovela top mai turin a in tam u reng mai sia Krista chan chin an hriat lo zongin tu mo nge ni tang le chan chin tha hril tura kau ini chuan lam siam lovin kal mai ro an thisen mo chu i hne na phut let ani lo nan chan chin tha chu pe chuak ro pathian in ngak lel takin i tho chua hun alo ngak me kani khovel aboral ve mai tu te in nga na na mang to lovin Krista ina atir na che chuan zam lovin pen chuak thuai mai ro pathian ma thiam thu soi tu inei hau lo mai tu rasin kan thiam na le fin na hi pathian in amang duwa mi thiam le thiam lo te na tho thei dan adang hle ani i thiam na le fin na pathian pek chi ania atan i pelet ve done chan chin tha kan shenon fawa la shave hau lo te hena hriat tir hi kan ti mak mu ani in tha ruk le sual na chi sang in atuam vela chan chuan ngai ni chan chuak thei i kal si lo chuan chatuan boral na an kal do na sin an hena in soi fel thei donem ni bu seng tur tam sia seng turin i thok chuak sungang u bu te min zauta mun danga kau kan ni lo poin he kan ram chunga hian lali suam mamo ngoi tho na chang hre to lo kir na chang hre to lo ngol vei te po tam takan oma tin pathian thu awanga kal sualte he kan ram chung nge ya hian tam takanom boka chung te chu kan nui liam mai don em ni kan clear liam mai don em ni voina hian eng tin mutak chu kong a ang chu kan ti turani kan mo phurna ni